Ramri boy chinfel dan tur thuru country ti te Ramri buaina chinfel anita tia soite country ata trangin hun rei alaliam man lo buaina chu aron chuak leta Mizoram lamin minron ne ka kumtam tak chung huan le lova kan lo nei to na te chu Assam police te chuan anron hawa JCB tenen ron thokin huan le thlai anron ti chia a kanram chunga Assam hi anron in valani kantia Assam lamin Mizoram hian kanram anron luta an huan nei na te hi dan pui nuaya kanram chung vekani anti ve thung Ramri chungchanga hian kan pom dan inang hek lo le kan boi le ta chu ani phot mai he boina hian kan dik zo ke kan ti lain India ram mun dang te chuan chu tiang chuan min thlir pui lo mai thei kan boina chungchang state dang le national media ten an soi chua da na tang hian achiang mai ome inrin ni khan Ramria Mizo mi pui thren khattele Assam police te anin nora kong siam na tur chuan lamin JCB nen anron thok chuaka nimin chahnu le tu kinjing lama khan Assam lama hian trumthum vel thilpuak thom hriat tura oma gelatin ani tia Mizoten kan soilain media te ro chuan grenade nin an tar lang thung kan Ramri buaina tunge dik zok tilam ai main he thilpuak hian ngaihdan a hlo tama zo kane Guwahati in khar Northeast News an journalist strategist pal chowdhury chuan he thilpuak hi Mizo misual te thil tiangin achua mak mai kuli chara le singoa biala inrin ni khan bomti puania Assam police te bitumati puwa ninalang atitu te chu Mizo misual te ni helai hmuna hian Assam Forest Department te chuan kongsiam na an thoka Assam Forest Department na tho hi Mizo misual ten anlo muin anlo beita a chung misual te chu tudang nilovin YMA te ni tin Assam police te chuan an soi atia boina chuan huwa hian Assam police te chu ADGP hovin ahmuna an thleng ve ngalane Assam police te hian YMA te chu inthiar filim tura anti hnuwa zom dulovin police te chu an tong zui zela boruak asausan tak zela wangin kachar DC le DSP te po kulichara hian an kal ngala YMA te hi tharum mangin norki rania Forest Department chuan AGDP vilna hnuaya an hna an thok chunzom le theita a mase Mizo misual te hi puak thei thil nen annuwa anron chezui le ta ni thi le hliamero anom lo tin atar langa puak thei thil ti puana hi Mizo thil ti angin aron chuane Northeast News vekhian Kolasip SP thu chua puak thei thil chelek tu te chu Mizo an ni lo ti tar lang le a Assam DGP in Mizoram thu nei tu te chu puak thei thil manga building le mipui te ron bei to lo tura angen thu te antar lang tel boka an buena nga event hlober thil puak chungchang hi Mizote thil tiangin aron chua tangar ngar mayane national media lian NDTV Hindustan Times Outlook le adanga chuan Mizoten kumza chuang lowan lo nei to na chu Assam lamin anti chia tilam alang lem lova thilpuak chungchang bok hi an khel ber ania Mizote tianga tak chuan soidot lem lo ma se nikuma school building a puak thei thil ti puwa chungchang ero chu Mizo tu te mo tiangin an chua thunga tunami po hi an ti niang tia ngai ruat thei turane nimina Ramria innor na thlenga khan Mizo te chu trong kam moi lo tak tak mangle na thok te le thu nei tu te lo dang beta min pu deu vek hloma puak thei thil an man voi khatna ani lova minron room thain ram minron chu sak tin Assam lama cheng te thu soi chu Hindustan Times in atar langa buaina omin keini chu ven himna thok tu ten minron tlo ve troka ani ro chu mi puile ven himna thok tu te antang ruala Ramria in kulin minron neka hetianga inrik rap na hi chuan lungmuangin kan cheng theilo antia Mizoram lamin enge kan soi ve ti chu alang tam lo hle Kolasip SP thu chua ba ka hian nimin pialama state pani chief secretary le police ho tu te New Delhi ya anin biak na chungchang antar lang hlomboka antar lan dan chuan Assam chief secretary soida nangin inrem na kan nei do na ni mela
Mizoramin inron turin hunan mamoa inrem na engma kan nei theilo mase in biak na kan nei le huna chuan inrem na kan nei theito kan be seitiin Assam Chief Secretary chuan a soi niin an chuane Assam hian Mizoram baka Nagaland tenen tun hnaya Ramri buaina borua kan nei thara hemi chungchanga Assam Chief Minister thar thu soi chu media rangin an chualain Nagaland le Mizoram Chief Minister te thu soi ro chu National Media mu tur omlem lo thunga Assam Chief Minister chuan in biak na nei turin kanin pe renga mase kan ram min ron ne ke ro chu kan rem tingai lowang tina soyane Mizoram lama hemi chungchang kan khelna satelul nen state dangai ro chuan kan thoma re rai mai Ramria kan buaina hi athukin aril riau bawk kumsang khazakwa somsari pahnia khan Assam atangin Mizoram chu UT atan ker chua aneya kumsang khazakwa somriat pasaria state puitling atana lan kai kan ne chutatrang chuan Ramria buaina hian minzuita tila adikber ome kanin chu ber chu mel zanga le pakobial inner line reserve forest ania Mizoram lamin kumsang khazariat somsari panga Bengal Eastern Frontier Regulation kumsang khazariat somsari pathuma an duan to bechanin hei hi kan ramani kantia Assam lam hian ramdan puitlo chana me pan siam tele kumsang khazakwa somkwa pathuma Survey of India te Ramri khamatrang hian achiang reng helai ram hi kanta chiang balani antive thung tuna kan buaina hian Mizoram chuan Assamin vaireng tebula kilometer nga vel minron neka ram minron chu sak kantia Assam chuan Hailakandi districta kilometer somvel Mizoramin minron nek toa inte sain huanten ron siam tiin Mizoram police te omnapo anram chung ani angin antichia ninan chala Ramria Hrileng awanga duty na hmun turle ron lut tur endik na kan siam te chu anram nek na angveka anchua bokane Assam sarkar hian anram ria nian hriat chu natakin anhawa an thlirna tang chuan Mizoram chu nek tu zok din hmuna chua theitur tak kaneyome media lama an thombak hriat tur om lo nen state dangin kan buaina hi kan hmu danang hian min hmu puilem lowang ti chu thil chiang ania an mi ta tang chuan Mizoram chu kumtam tak chung ram nek tu kanito don Assam sarkar hian an ram chin chu hau zelan tuma chu sarkar ti tur dik tak pone heta tang hian thlir na mangin atlang kom don teang Mizoram hian kan ram chin nia kan hriat hau tur hian enge kan ti ve ti chu apoimo lai anita media chakzok ania wangin an thiame tinani chuanglo kumsang khazariat somsari panga hi kan tranna ni chuan Assam ti danang hian chuta chuan ngetaka dingve mai tur chu kan ni hmel taber thiam thil nei tan so hun lai tiang deuh khan Ramri buai chin feldan tur thuruk hretan chuan man hun lai takania Ramri kan pomdan ainan miaw lo wang hian he buaina chingfel tur hi chuan thlirna pakhat zok pai thla ka ngai dona chaklo lam omatul don Assam ho kaldana hian kumsang khazariat somsari panga Ramri chu min trom pui an tum hmel lo hle keini poin kan tum hmel bik chuang lova in rem na tak tak om theidon lo buaina nei lo hi chu du thu sa mania mase nei rau chuan aram hlo zonga buai ro chu a tha hau lo ram nek tuwa min puwa tlom ngaya Ramri hum haltu te chu firfia kang leklekin min chua sak boka ram nek tu zo kanni na le tharum ne na che zo kanni zia chu ngoi tat lova puang ve mai tu rom tak kan ne achan thazo kom lova Ramri da ti po hi Assam hian kan duty post te thlengin Ramri nek na angveka anchua duwa JCB ne na anron tho ur le tharum manga anron che chua kara Mizote chu tharum ne na che thrin puak theithil ne na firfia ka cheya minpu talek lek zoka Nagaland ne na an buaina hian thulai la lo tak main media pakhat Dimapura in khwar Hornbill TV chuan report an lo siam ani yome Nagaland a thalai pol pakhat TNYF chuan July ni hni khan FIR an theluta Ramria buaina hmun viku to khuwa chu Hornbill TV hian Assam ram ninan chua thalai pol hian
hudik belh chiang lem lovin an puang chua kani antia helai mun hi Nagaland ram nge yani tiin he media laka hian FIR an thelu ta ne